Vawiin chu Kimkima zaithiam nupui a nei dawn a, hmanzan a lo kal eng a, hei min host a kan in wedding cake cut lai vel te kha min host sak ve rawh ka u rawn ti a, mi u en a, keipawn ka nau en bawk a. Awmzia chu ka fanu birthday te khanin a rawn zai a, hei ka lakah hian saw kan neih te hian kan sawm a, pawisa te hi a dawng duh lo thin ni, a ngai lo ka dawng dawn lo i laka tangin te hi ti thin a ka pe lui thin a, hei midang kan pek ve tho vang hian ka tia, Kimkima chu mak khawp a mi hi u en ve khawp a chuvangin vawiin pawh tlan chhe ngam tur hi ka ni lo a, Rebecca Lalawmsangi te nen te pawh an ni tho bawk a, hetiang hi kein te kara min lo close tu te an awm ve a, kan saw an tlan chhe ngai lo bawk a ti hian that leh that in a inlawm tawn a, ka fanu birthday lawmin a rawn zai a, cheng khat mah phut lovin khatiang kha nia, ka pawh cheng khat mah phut lo hian Becky te pawh nia Kimkima te pawh kan ti ve teng kan inlawm tawn thin a ni, chuan kan relation kan inkar hi tha em em a. Tin, nupui an nei tur pawh hi ka lo awmpui bawk a, Kimkima pawh ka lo awmpui em em a, hei doctor a ni leh nghal a, a nupui tur hi Aizawl Aizawl khaw chhung velah chuan kei chu ka ngaihdan dik takah chuan four wheeler ai chuan two wheeler hi a chak zawk a awlsam zawk ka tia a tha ka ti a ni, nuam khawp mai Kimkima nupui neihna turah kan kal dawn ni. Huuuu. Hei tlan chak lutuk ania ka thaw te cham ania hei hmeichhia hi lo ngam huai ka tia tiang an an tlan chhuak a bike in a in phur ta ni an an bialpa te an thian te an phur ta an khalh thiam leh thiam loh pawh ngaih ta le an an chuang bur zel a hei chak tawk in a an leu kual pui te hi second rider tan a chance a chhiat zia hi chet sualna reng reng ah hianin hmeichhe ho kha enge niang idea ka pek duh mai mai chu eng emaw advice ka pek duh chu hmeichhe ho kha chet sualna a thlen reng reng hian second rider hi an thi tlangpui ni tawng sa lo a a hnung a chuang zawk hi a chhan chu invawn ve na tur a awm tawh lo a chuvang chuanin tun hma chuan khatiang kha a thleng nasa em em a ah entir nan a driver zawk a tih a boral chang te pawh a awm a second rider hian eng nge eng harsat nan tawk deuh tlangpui a ni chuvangin hmeichhia pawh ah mipa pawh aniang chu aw inphur reh reh hi chuanin tui ka lo khalh ang tih zel tur a ni a chhan chu second rider hi nunna em an chan loh pawn che sual nasa em em a eng emaw palh te a awm thei a chuvang chuan kha kha hriat dan kan sawi mai mai ni chu hei bak khawpui kan nei lo hei bak Aizawl dang kan nei lo a chuvang chuan Aizawl khawpui vawn fai hi kan tih mak maw a ni kan tih tur a ni polite taka motor khalh hi kan duty a ni tui hlimna ngaihtuah hi kan duty a ni tih kha kan hriat tlan a pan tha em. Zai lungleng thei em em mai mi zai lungleng kim kim an ven a nupui a nei dawn a hei kei chu mizo zingah hian thangtharah chuan zai lungleng ka tih ber te zing ami nia hei nupui a nei tur hi a ropui ka ti a mi zai lungleng an nupui a nei dawn hei ruah hi la sur dawn leh nghal a maw mahse ruah sur mai kan thleng phei hman ang nuam phawt phawt khawp mai. Driving license hi nei tur aw driver. Aw nei a sir. Aw driving license nei thlap te hi min inphur tir tur a nia. I bialpa kha chak deuh a tlan thiam ringawt a ni tur a ni lo a. A muang pawh a tlan thiam, him deuh a tlan thiam a ni tur a ni. Chak deuh a tlan thiam ringawt a ni lo a. Pawimawh berah chuan license a nei em? Insurance te pawh kha a lo eng nge niang a lo nung em a nung tha em tih te kha i zawt zel dawn a ni. Ka hmangaih che i insurance a nung em? Driving license i nei em? I tiangah chuan motor chuan thin tur a ni. Chuan kan nupuite hi Kristian Kohhran ho a hmangaih anga hmangaih turin min duh a ni. Chu chu vawiin a innei tawh sa te pawh hian hre thar leh la ka duh a. Hmeichhia te hi bel keh kawl zawk an ni a ti a, Pathian thuin dimdawi an ngai a, kutthlak tham an nei lo ni. Pathian hian thihna pawh hi inthenna hi phal lo se dam dun reng ila ka duh khawp a. Heta tang hian nge ni heta in lo phei dawn ang ni pahnih kha a lo phei bawk. Nangni kha aw in hmuh khan. Awle, chibai vek ule. Hei hlaiah Mawlawmna hun reception kan tih kan kaihruai turin min han ti a, tiang chanvo pawimawh tak mai kaihruai tura min ruat avangin lawmthu kan sawi hmasa ang a. Hei a nu hi ka u tur ang a nia, nu nuntluang hi hau hnar a nia, kei hau hnar a nia. Chu chu hman atanga inhria kan nia Kim an en kan sawi a, ka lo nau en a, ani pawn min en bawk a. Hei an inneih tak tak hma eng emaw ri ri ret ret atang khan hre hmasa pawl tak ka nia, ka zep ve thei khawp a. Kan nu in nizanah min kar hmasa khan min zawt a, kan inbia kan sawi dun alawm kan tih khan i va han sawi lo thei ve tia nia, sawi kha tul lem lo a, a hlawhtlin hma lo sawi kha bam leh palh takin Te ka tia, kha vang khanin tawngkam hi fimkhur a ngai khawp a ka tia. Aw. Khai leh item nei lo tur kha chu kal tawh rawh u le. Khawngaihin hei kan thu rei tawh pawh kha a hrim hrimin kan englo lawk teh introduction pawh ni chiah lo tih ka duh a. A mipa lam kha i ding lawk teh ang khawngaihin. Stress ve teh kan kham kan pawh a khat leh kha le a mipa lam chuan awm tu aw pu hriat a pawh kal in aw e khai a pawh lung riu a mipa lam mui ni aw a lo awm tribal thang khawp tlat mai aw a hmeichhe lam aw pu chhan te pawh hmu a aw e a nuam e tikhan kan kawng kham lutuk tur te a ziang umm. FDH zir tawp zan kan ti thin a, thiamthu te hi kan tia tah chuanin Kimkima hi kan sawm a, dam loh nasa khawp mai a, ah UN a min en ta chu ka thusawi te awi ve em em mai a, Kima i dam loh nasa sia nangmah buaipui theitu che hi nupuiah nei la tha lo maw ka tia, hei doctor a nei dawn a lawmawm ang reng khawp mai a, medical doctor. Chutiang chu a nia. Tin, a hla chungchang te kan sawi tel bawk ang a, Kimkima hi haiah a kal lai niin ka hria, a hla rawn tihchhuah Mizorama kan lo hriat tan tirhna kha ka bialnu ni rawh tihah khan mak tak mai chu amah hian a chik em ka hre lo va, i hmeltha ka ti ka bialnu ni rawh, i sang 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 a rawn ti a, sang sang hi rawn lam tel daih mai khan. Aw. Chu a hrisel lo avang te khan doctor nei rawh te kha kan inti pawh ni lo khan amah enkawl theitu doctor te kha an nei dawn ta chu nia ka lawmpui khawp mai ka nau ve hi. Sawmtea kan sawm hmasa nge? Aw Sawmtea hi nupa tuak thar te tan hla sa turin sawm ang. Khawngaih lai hi in off then deuh dawn mawni le? Eng dawn tho a. Nia, off pawh ka pawi lo maithei. Doralian tlawm zel ang ka rin leh ka beisei te ai sang. Hei an thian te pawh hi vawiin chu din tir a eng emaw tih tir ve te pawh hi tha hetiang nikhua hi eng nge niang. Thlarau leh tisa lamah te pawh, thlarau chauh ni lo tisa lamah te pawh malsawmna an dawn ve theihna hun te a ni ve a. I nula leh tlangval ve ve niin ka hria a dik tiraw Francis? Aw, a ni, a dik tiraw? Aw, hetiang bik khua atang hian kan inhmelhriat chho tan a, tikhan kan ti ve mai alawm te pawh ti ula pui miah lo nia khalai kha kan phal zau te a nia. Chuan Francis Lalhlimpuia Khiangte a nia, chuan. Mo thian hi nula Lalruat Kimi Fanai, Kim Kimi, ni ve leh chiah a ni. Kim Kimi, Kim Kima nupui neih ni ah Kim Kimi a awm ve leh bawk a, an in bit ang reng khawp in ka hria. Kei chuan ka thin thin tir dawn lo chu ding ti lip kha ka ti thur dawn a ni. Tlem in ka kaihhruai dan a dang dawn a ni lo hrethiam dawn a ni. Awle, awle. Hetianga an inneih hian hnam dang tih dan te pawh nia mahse hlu em em a, hei ka sawi fiah thain ka hria. Cake cut hi an han cut a, an han engati nge inneih zawh hlim hian an cut a ti chu nupa an nih hnua an thil tih dun hmasak ber a nih vangin a pawimawh em em a. Chulai te chu ṭhangthar te hian kan ngai pawimawh zual i ka hre, ka nu te, kan ṭhenawm pa te innei kha chuan an cut pawh ka hre lem lo va, zanah changban te kha kan ei lul lul a kha khan a nia, tunah chuan a changkang tawh a, tin a lo a ṭo bul deuh a kha han sawi ve ṭhain ka hria. An cut lai kha aw. Induhsakna aw. Awle. Awle. Tikhan. Lo zai tel leh lawk deuhin pahnih khan hna lo thawk lawk deuh. Hmeichhia khan vei lam hi lo ken sak ula, tih that hi har a vawikhat inneihna ah chuan ti he te sat sak lawk lawk ula, vawihnih khan inneih hunah chuan a zia ve mai a. Hei pawh maw kan ni ve tho kan inneih tir kha kan buai ve lutuk a, kha ti khan a kg ang deuh khan ti mai tur ho lam deuh khan kai hruai la tawh. Awle. In lak hnem lutuk chuan a bu liam ang khalai kha in kham a ngai bawk sia, thil sawi ka duh bawk sia. Hei kan sawi thin a, tun hnaiah hi kan chik em em a, Golden Jubilee chuti khati kan tia kan ti thin a, kan sawi thin a. Chutah chuanin kan sawi hnem em em leh chu Mizo ah chuan an han inleh a, chumi chumi zat chu inleh a inhau miah lo han tih te hi nge chu ngaihthlak hrehawm ka tia. Nupa te chu kan inhau tur a lawm i, kan inhau kan inti bawi bawi chung pawh inthen lo kha In a lu hian ka hre zual a, chutiang deuh chu nia. Ka hre lo reng reng a sin. Ka fel khat inhmuhna tak tak a nia. In lo kal ve pangngai mai mai maw ka ti a. I fanu lo ni reng lo nghal a, kim kim a nupui hi. Chutiang in a hranin ka lo hre lo. Hei i fanu tak tak a ni maw? A awm mai e. A lo awm e. Chuan kim kima hianin hei an fanu hi a nei duh sia kan ti teh ang. An fanu va neih ngawr ngawr ringawt ringawt a kha Mizo danah chuan a nihna takah chuan chhungril deuha inpawh ve te hi ngai a nia. A nu leh a pa te tute nge an nih tih te ho lam deuha koh te kha a lo awm ve tho ka ti ni. Chu chu i koh dan tur hian Pu Dinga te nupa hi koh dan tur hian a pia zawk hi engtin nge i koh dawn? Ka pa ka ti mai ang. Aw e, pa ti dawn a nih chu. Van lo awm ve chu beng zel teh ang. Ok, aw. A ni le, Pu Dinga engtin nge i koh ve dawn le? Kim kim kan ti mek chu. Kim kim an ti dawn a ni, ani chu a lo awm hle mai kim kim. Aw umm nakinah kan ti belh leh ang. Chuan ka pi ka pi hi engtin nge koh ve dawn kim? Ka nu ka ti mai. Aw ka nu a ti dawn a ni chu kut vek leh teh. Ani close zawk khawp mai. Thenawm lawk niin ka hria inhnai taka awm an ni leh nghal a, mo hruai te hi awlsam dawn viau leh nghal a, chhai a ti anga lut nghal dawn an tia leh nghal a ni, hnai viau ni te, kin in atang hian a hla em kha? Hla lo e. Aw hla lo, sawi tha vak duh lo, hla lo e. Awle, hi ke ka ni miah lo a nia. Chuan kei ka ni miah lo a, mahse ka pa tiin ko lo la ka ti a, mi hrang daih lo ni dawn ta la, pudding i ti dawn a tiraw? Aw, kei kei ka ni lo a, pudding ni ta se la. Hei pudding i va pe dawn ta ni, pudding a hnenah hian hei hi pudding i ei ve duh em pudding hian pudding pudding hi ei ve duh em? Pudding pudding ka rawn keng a i ei duh ang ang mi a. Kim kim hian han bat ve se aw a pa nia aw aw ka tih hi pawimawh ve aw aw awle aw a nu hi bat se la aw a nu hi bat kan leh leh nghal se he khai tianga i kal hlen zel kan tih chin a nu te hian pawimawh ber si chawi a min sawm tu te ber an nia nu te zawk hi a lawmawm e pudding a te nupa chungah kan lawm e tichuan reilo te tih leh lawk ka duh a kim kim a pa leh a nu kha lo chho ve leh ta sela hei le ka ding lamah hian pahnih an ding ta kim kim a nu leh pa te ania kim kim a pa kim kim a nu i ti mai dawn nge kha kha awlsam thei dan ang kha A mipa lam hi min han ko hmasak teh le. Ka pa. Eh, a va mawi. Ka pa tih kha thluk a ni. I zai ve thin tho a ni maw? Ka raw. A zai ve thin tho a ni ang. Aw, aw ka pa ti tlat mai. Engtin nge i chhan ve dawn le? Sangbawi. Sangbawi a ti dawn a ni che. Kut peng teh ang a, bawi a ni dawn a. Aw, ka lawm em aw. Awle, ani hi engtin nge i ko ve dawn le? Ka nu. Aw, ka nu a ti dawn a ni. Mu rawh, fa nei chho ta se an fate zai thiam tur an ni tlat nghal a ni tiraw i fate hi. Awle, a nu in engtin nge chhan ve dawn, a koh ve dan tur. Sangbawih. Sangbawih tiin a koh ve ve dawn a ni. Sangbawih tih hi in koh dan hrim hrim a ni em nang ni? Aw, hei Kim Kim a ta a ni tang hian an ti. Chuti maw? Kim Kim a ta. Hei ringawt. ngawt cheu chuan chutianga duh duh a a ta han tih ngawt a nu leh pa te pawh la awm ve hi a ta han tih ngawt chi ni lei lem a lai te chuan aw engpawh ni ta se an inti ta tu a tha an inngeih dawn chuan ka sawi ang deuh khan Kimkima nen hian inngeih tak pawn awm se An ni te nen hian inneih loh thei a ni, inthen thei a ni kan tih kha Pu Chhuana michina thu tha tak a sawi tawh a. Chuvang chuan inhauh te an lo inhau a nih pawn in an inbe tha leh zel ang a, chu chu an an fate inneih hlenna tur te pawh nia an nupa chauh lo pawh chuvangin inhauh tir lawk awm reng lo te aw. Aw Sangbawi thingpui han lum teh han ti rawh le. Sangbawi thingpui han lum teh. Ka peih mai mai lo. Ka peih mai mai lo. A la vin lo, ka peih mai mai lo. Ka peih mai mai lo. Keiman ka lo lum zawk ang e. Ai peih hun hun ai lum dawn e. An in mil leh nghal ringawt mai a, an in hau nei thei dawn lo tlat. A nun a rawn chhang pial aw. An fanu kha a lo ha a ni maw? An an tir a tikhan a inchhang pial nghal ringawt mai. An inmil dawn khawp mai inchhungkua hi. Aw engpawh ni ta se a rei lutuk loh nan cake kha i nu leh i nu leh i pa te han bat ve rawh se. A pa kha bat hmasa se la a duh leh a. Aw tuni beng teh ang. A nu bat ve leh se la. Naupain nupui tha tak a nei hi kan lawmpui zel tir nan The Five Amigos kan inti rih a, chuan chu chu ai aw chuanin ka hlan dawn a ni, ka chhiar chhuak lo mai nge. Kan thianpa Kimkiman a lak luh bo vawinia a hmuh tak avangin a lawmpui nan he present hi kan hlan e. Vang chuan i thusawi thiam ka ni lo a, ka sawi ang ang kha min lo pawm sak tak dawn nia. Next mate. Aw, kan fate hei vawiin ni chuti hian an lo thleng ta mai ta a, ka fatir a ni ta chuan a tir te atanga sawi ve deuh hlek hi ka duh a. Thla kim loin a piang a nih chu Tharia tih hmanga Silchar ah Greenview Hospital ah an zai chhuak a Tharia tih chuan a lo pian hian a tap thei lo a ni. Chuan kei lah ka harh chhuak thei bawk si lo a. Tikhan Vala nupui te hi a fa te hi an an khawvel ah hian eng nge an boral mai thei ni tih ang chi khan information te kha a awm tawh a nih chu. Mahse Pathian thatna zarah hian kan rawn dam chhuak dun ta a, chuan zai chhuah a nih rual khan awm pawh kan awm rei a, kar khat ai rei daih kan awm a nih chu maw? Chuan a lo thang lian ta a, ih amah hi a te em em mai nih chu, a thang lian hma sawi nei lawk a te a te a lo piang te lutuk a, vawikhat chu ih hei hnu chuan kan hria sub center ah kan hruai a, Injection te awm a nih chu maw hridanna te kan la a, ka hruai kha ka fa khan en duh lutuk a nih chu maw mi hian a te lutuk kha a lu te hi tiang hi tiang ang lai lian lek tian tian tuai leuh leuh tham lek hi ni ta a ni ka bual tian chuvang chuan ka hruai duh. Ka fate hi pathum ka nei a, Zaichawin an piang a, a te ber hian min boral san hlauh mai a, ATS kan awm laiin Jaguai-ah khuan anmahni vang hianin ka zuk kan kan zuk awm ve chuai a, a boral ta vawiin a sawi lan ve hrim hrim hi ka duh a, chu chu fa pathum kan nei a, chuan Kimkima leh Nicholas-a an ni a nia, Nicholas-a kha a u ai nupui nei hmasa hlauh mai a. Kei chu maw ka hriat ruk nei rei tawh lo. Ka sawi duh lo lawm. Hringnun a kar an thil tla zep awm thin a. Mai ni. Heng thi rei tawh NEET an exam doctor ni turin an exam ve ve a inphur thlap a. Ka fapa hi doctor ni rawh hi ka ti thin. A chu doctor ni rawh tih hmain pastor ni rawh ka ti. Oi pastor ni rawh ka ti tiraw i zun zam a ni rawn ti daih. Kimkima hla Rangadar tui nga ni tih a awm a. Awle. Chuan han chhiar teh rawh. Awle. Khati zawng kha vawiina ka rawn thusawi thei chu. I tluangi chungah kan lawm e, lawmthu sawi a lawmthu sawina kha in pawm sak vek ka ring. Kha a fapa chungchang an puan chu an reveal sak nual a, tun mai tun hnai mai thil kha lo ni reng reng lo mai a, a mak ang reng khawp mai. Hla te pawh ama pual te pawn a chhuah hi ka ring a, khang chi te kha maw. Chuan tikhan kan program chu kan lo duh tawk dawn tawh ang a.